Production Channel lo thlirtute zawng zawng hmasa in chibai kan buk leh vek a che u. Hei tun hunah hian Pi Malsawmi nen Exodus bu zirlai pathumna bul tan na harsa tih an rawn zir chho leh dawn a ni a. Thlirtute hawngaih taka enge kan program te min lo ngaihhlut sak a, in lo share thin ni tih te kan hria kan lawm em em mai a. Tichuan like button te a hma zawng aiin pe tun tam tawh a tunah chuan maw? E, a van lawmawm ve. Chu chu a lawmawm khawp mai a. Khang te kha min lo chhunzawm sak zelin share te pawh kha min lo pe zel ula. Tin. Tin lo subscribe bawk se maw? Aw, chuanin a thenin hlawkna tam takin lo chhar ni tih kan hriat phei chuan kan phur em em a, hei Pi Sawmi pawh tun kar kha i zin rawn haw ve chiah tawh. Ka zuk zin a aw, Shillong ah leh Guwahati ah kan zuk zin a, nimin kan lo haw. E, chu A rawn haw vang vang hetiang lai hi ngai pawimawh lutuk a ni. Chu chu kan sawi lan sak duh hrim hrim a ni. A ngai pawimawh lutuk a he zirlai en hona nei tur hian. Chu vang chuanin i a nihna takah chuanin thlarau mai ni loin tisa ah pawh hian ka inbuatsaih nasa a ni tih kha kan rawn sawi hmasa a ni. Awle hei vawiinah hianin zirlai pawimawh lutuk tak mai kan han zir chho leh dawn a ni a. I a hmasa lamah khanin zirlai pawimawh tak tak kha pakhatna leh pahnihna kan zir chho ah khanin ka rilru a lo awm Thil sawi lan tur pakhat ka nei a, chu chu i zirlai pakhatna khanin hmeichhia ina thil in lo tih theih zia kha ka hre chhuak a nih chu. Kan ngaihtuah kan ngaihtuah khan chuanin zirlai pakhatna chuanin Phuai leh Sifrai an awm a, khang mite khanin kha Pathian awmpui leh chenchinna huaisen takin Mosia chungchangah khanin i huaisen takin Enge an thil tih tur ang kha an ti ni tih kan hria a. Tichuanin hetah Mosia nupui kan han hmu leh a, kha pawh kha a tih tur chu ni lo mah, aw a pasal nuna rawn chhan ve leh a, hmeichhia hianin thil hi an lo ti thei ni. Kan tih theihna kawngah chuan tih tih kan rinawm a, Pathian kan hmangaih chuan mipa ina an lo tihna chang an hriat lo emaw an lo tih tih theih loh chu Pathian hian hmeichhia kha Pathian tanpuitu atan a lo siam kha nia Eden huanah khan. Chuvang chuan hmeichhia leh mipa chu inṭawiawm tawn tur kan ni tih kan zirlai pakhatna leh pahnihna khan hmachen chu a lo lang a nih kha. Chu chu kan sawi let leh duh chhan chu hmeichhia hian thil in ti thei rawngbawlna kawngah hian In dah hniam su ka tihna a nih chu. Chu vang chuanin Pathian awmpuina a nih chuan tih theih loh in nei lo a nia tih kha an rawn sawi belh duh a ni. Tichuanin hei vawiinah hianin zirlai pathumna bul tanna harsa tih kan han en ho leh dawn a ni a. Hetah hianin hei ringtute pawn harsatna te, buaina te, manganna te kan tawk fo thin a, kawng awlsam a ni lo thin tih chu kan hria a, Isua zuina kawng pawh hi. Chumi hma chuan zirlai kan han zir tan tak tak hmain Pathian hian hlanna tawngtaina kan nei leng e. Aw Lalpa kan Pa van ami min hmangaih min enkawltu tun hunain Lalpa zirlai ennawn enhona nei turin hei Pi Sawmi nen i hmaah kan rawn thu leh a, nangin min rawn hmang leh la, khawngaih takin he room chhung hi Thlarau Thianghlim thil tih theiin rawn thuam thar la, min rawn chenchilh la, kan awka kan leika min rawn hman sak la, a tul chin chiah kan sawi a, Lalpa nangin a A kan awka, kan leika, kan sawi chhuah pawh a ngaithla ten an lo hriat thiam theihna turin nangin malsawm ang che. Bul tanna harsa ah hian zir tur tam tak a awm a, chung chu Lalpa kan thlarau nun chawmtu anga kan zir chhuah theihna tura mal min sawm tur chein i Fapa Isua Krista hming thianghlimin kan rawn dilin kan rawn inhlan e. Amen. Amen. Changvawn hi kan chhiar ang e. Tin, chumi hnuah chuan Mosia leh Arona chu an va kal a, Faro hnenah, Lalpa, Israel hote Pathianin heti hian a ti, Ka mite i thlalerah ka hnenah kut turin rawn kal tir rawh, tiin an ti a. Tin, Faro chuan, Tunge maw ni Lalpa? A thu ka zawm a, Israel hote ka han chhuahtirna tur chu ni le? Lalpa chu ka hre lo ve, Israel hote lah ka chhuahtir hek lo vang, a ti a. Exodus bunga chang khat leh chang hnihna khanin kan hmu thei a ni. Tichuanin tah hianin Israel fate lakah khanin enge Pharaoh khanin eng thil nge a tih tih te, Israel fate chungah khan eng thil nge rawn thleng zui ta tih te, Mosian eng rilru nge put tih te tun zirlai, tun zirlai pathumna ah hian kan zir chho dawn a ni a, mang an harsatna an tawh hrang hrang te kan rawn thlur chho dawn a ni a. Chu chu hetiang lai kan zir chhoh tlangpui tur chu a ni a, chawlhni chawhnu ah khanin pi sawm nangin min han sawi zau sak chho nghal mai la tawh. Thuhmahruai ang deuhin maw? Kha tuna chang vana kan han chhiar ang khanin Mosia leh Arona kha phur takin Faro Pathian thu keng khan Faro hnenah an va kal ta a ni. Ka mite chhuah tir rawh. Kut thla leh ran hmang anga an a va ti kha chu Pathianin a ti a ni an va ti khan Faro khan tunge Pathian chu a ni a thu khan awih teh lul anga Pathian in tih hi ka hre lo va Israel fate pawh ka chhuah tir hek lo ang lo ti hmak mai si a. Ka tanga thuma hruaia kan han sawi tur chu Kristian kan han nih hian Pathian thu Pathian han zui kan tum a A thu han awi kan tum hian hlimna, hmuingilna, hlawhtlinna hian a rawn zui chho zat zat dawn emaw tih hi awl lutuk a ni. A dik chiah chu chu. Kan han pian thar chiah te hian kan nunna Pathian hnena kan han hlan chiah hian Isua Krista hnenah kan han inhlan a, Lal leh Chhandam tu kan han pawm a. Mahse ka ti ang kha a ni lo reng reng tih hriat a ngai ni. Kha kha a ni ziah lo. A then a then tan chuan tlem tan chuan lo ni mai thei mahse a ni ziah lo. Bible in a rawn tar lan ang hian harsatna a rawn lang tan a ni. Kristian nun kan han zawm zun zawm tan dawn chiah in harsatna a lo lang ta a, a rawn lang tan ta a kan nunah. Tin, a hma kan la hriat ngai loh, kan pian thar hma harsatna kan la hriat ngai loh reng reng lo khan a rawn a rawn thil thar kha rawn awm tlat thin a ni. A ni khawp mai chu. Kha khan min ti beidawng thin a, tin Pathian kha zawhna pawh zawh kha kan ching ta a ni, kan vui ta a ni. Engati nge a chang chuanin a chhanna te kha Bible kan han chhiar a, chhanna te kha Bible tang ten kan han hmu mai a. Chang chuan chhanna awm miah lo te kha lo awm ta thin a ni. Kha kha Bible hianin min lo zirtir chu Isua Krista hianin min zui kei min huat chuan khawvelin an huang chu a lo tih kha. Kan zui kan Lalpa Isua kha khawvelin a hua a, a kha zuitu kan nih chuan khawvelin min huang a, harsatna chi tinreng kan tawk dawn tih hriat sa ngai a ni. Kha kha tam tak hian kan inzirtir ta thin lo a, tu pawh min zui duh chuan mahni inphat se, cross pu se, min zui rawh se te ni. Cross put te hi enge awmzia kan ngaihtuah ngai em? Cross hi thihna thing a nia, inkhenbehna thing, thihna thing a nia. Thih ngamin min zui ro a tihna ang a ni chu. Min zui pianthar hian tu pawh min zui duh chuan mahni inphat Mahni inphat hi mihring nunah har ber a nia. A dik chiah. Kha ka mahni kan inphat ang, midang, midang, midang ka nia. Mahni kan thi ang. Cross kan han pu leh zui ang, a rit lutuk. Mahni thihna tur han put zui leh nghal chu han ngaihtuah teh. Khang te kha Isua thu hi chik deuh a zuk chhiar thin a ngai a, zuk ngaihtuah thin a ngai a. Kha ka kan tih tang tang chuan hemi kan van vanram kawngah kan kal a kan tih tang tang chuanin kan rinawm tlat chuanin Pathian hian aman tha tih angin ama hunah kan tan thil a rawn ti zel dawn a ni. A keini mihring nungchang reng reng hi chu harsatna kan neih hian rang taka Chin fel nghal mai hi kan duh ni. Kan luna a, luna damdawi han ei nghal mai kan duh ni. Darkar khat pawh kan tuar peih lo. Kan khua sik a, khawsik damdawi paracetamol kan kan han ei nghal vat duh ni. Kan rial tih harsatna kha kan rial duh lo thin a kha ka mihring nung chang a ni a. Mahse engin Kristian nunah chuan khatiang anga kan tawngtaina te rawn chhang vat vat emaw Kan duh anga rawn chhang lo a nih khan amah khan kan innghat ngam tlat tur a ni. Kha kha kan rinna rawn lanna kha a ni ta a ni. A min hmangaih a, ka tan Kraws ah thi a, ka Pathian a ni a, ka chungchang chu tha thei ang berin a rel ang tih kha innghat ngam chiah thin ila chuanin hreawm kan tih leh kan harsatna pawh kha tuar a nuam ang a. Chu chu tun kar chhunga hei kan zir chho mek a hi. Mosia khanin Pathian thu zawm khan Aigupta ram atang khan Israel fate kha hruai chhuah kha tum a ni. A kohna pawh kha a fiah tha nia. Hetah thing. Thingbuk kang atang khan a rawn ko a, a rawn sawi vek a, thil mak te pawh a rawn ti. Pathian khan, Pathian van tir ko kan tih tawh kha, kan zir tawh kha, Pathian ngei mai khanin a rawn bia a ni. Mihring, hei tuna nangmah nena kan inbiak ang hian a rawn inbia, a rawn bia a ni. Chuvang chuanin Pathianin khatiang an koh kha hna thawh tur an pe chiah bawk mai chu Moses tan chuan thil awl tak ni awm kha nia. Mahse enge kan thupui hi harsatna buaina tan buai tanna harsa harsa takin thil a rawn in tan chho dawn a ni. Kha kha Moses pawhin zir tur a ngah ta a ni. Ni chuan phur tak khan a zuk kal anga Pathian thu Pathian Ka a hnial par par a kha chhuan lam pali a siam kha chumi hnuah pakhat a mi dang tir mai teh la ti tang tang kha chhuan lam panga Pathianin a rawn hnial thla vek a, a panga na phei chu a rawn a rawn tir ta a nih kha. An va kal kha enge ni an rin ang kha nia ngem engtinge lo ni ta le Sunday ah khanin Sunday ah khan in han lut chho nghal mai nga tira pawimawh khawp. Tin nge an han phur takin an han kal ta enge lo awm ta le. Ni e, a pawimawh khawp mai tuna Pi Sawmi sawi ang khan ringtu nunah chuanin harsat leh buaina hi kan tawk ngei ngei tur ni tih kha a rawn sawi fiah chiang hle mai a, keipawn ka hriat chian leh zual phah a, ka lawm khawp mai tih kha kan sawi leh duh a ni. Tichuanin Sunday zirlai hianin Tiang lai tak hian Pharaoh zawhna kha a ni ta a ni, Lalpa chu tunge a ni? tia zawhna kha a nei ta a ni. Tah chuanin Pharaoh hnenah a va kal ta a Mosia kha. Tichuanin Pathianin ka mi Israel thlahte chu Aigupta ram ta hruai chhuak rawh a ti vanga va kal a ni tih kan hria. Tah chuanin engtin nge Pharaoh khan lo chhan tak a, engtin nge Mosia kha awm tak? Eng ang rilru nge put tak tih kha hian sawi zau sak leh la ta. Mai rin loh tak mai khan Mosia pawh kha pho a phu a phut zawk ka ring. Pathian kha chu Pathian a nih avang khan Pathian thu ang khan a va kal ta a. Khanin bunga chang khat leh chang hnih ah khan tunge Lalpa chu an ti ta ni. Chapo em a chapo hmel a nia tawngkamah hian maw. Lalpa chu tunge ni? tiin a lo chhang. Hetianga lo chhan chhan hi Pathian hriat a duh vang ni lovin a cho vang emaw, a ngaihnep vang emaw zawk a nih hmel a ni. Tunge Lalpa chu? an tih chuanin amah kha khang lai Aigupta ram ram ah te kha chuan Aigupta Pharaoh te chu lal ang Pathian angin chibai an buk a nia, Lalpa an tia an hma an bawk khup a. Khatiang khawp Khatiang khawpa lo indah lal leh Pathian anga inngai kha Lalpa chu ka hre lo ve tiin an ti ta a ni. Amah aia lalin thu a rawn pe kha Moses leh Arona khan an rawn keng ta sia kha thupek kha a ter thei lo a ni. Tunge ni Lalpa chu Israel mite hi ka chhuah tir bawk hek lovang tiin lo chhang ta hmak mai nih chu. Chutiang chuanin Pathian chu ka hre lo a ni tih hi Pathian ka hre lo tih ho hianin hmanlai tang tawh hianin chapona ang deuh hian chona ang hian an la tlat thin. Hei atheism ah te pawh hei Pathian hre ngai lo mi communist ramah te pawh hian Pathian han sawi chuan hmusit deuh leh chapo deuh hian tunge Lalpa chu Lalpa Pathian a awm hleinem Lalpa in tih hi kan hre lo. Tiang chiah nih chu communist ho in an ti ang chiah chapo takin maw chutiang chuan mi tam tak hian khawvelah hian an lo ti tawh thin a ni chapo na in maw mahse Johana bung 70 chang thumah khanin engtinge lo sawi kan bible ah Isua Krista ngeiin hei hi chatuana nunna a ni nang Pathian tak Chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi chu Pharaoh chuan a hre miah lo. Chatuan nunna pawh a nei bawk hek lo. Ka hre lo a tia chu Pharaoh chuan a inpuang ta, chatuan nunna pawh a nei lo. Chuan hei kan zirlaiah hian Aigupta ram lal an lal te hming chu Pharaoh tia lo puah hi hei hianin Pathian awmna leh Pathian thu awh thu hi ngaisang lo, pawm duh lo te a entir a ni. Ngainep. Ngainep, pawm duh lo, ngainep. Tunge a nih? Ka hre lo ka tih kha maw? Kha kha helai khawvelah pawh hian khatiang kha an awm a, khatiang sorkar te kha an awm a, khatiang in in hei secret society te ang te maw? Hetiang ho hian Pathian hi an Pathian biak chu Pathian dang daih a ni ta. Pathian leh a thu leh a mite do ho dinhmun ang chiah a ni ta a ni. Aigupta lal hian kha kha a fawm ta vek a nih chu. Pathian chawa Pathian pawm duh lo a, a thu hnawl a, a mite pawh hnawl. Kha kha kan zir chhuak thei em ang chu kha kha. Tian pahnihnaah chuanin ka hre lo a ti ta a ni, Pathian Israel te hi ka chhuah tir bawk hek lo ang tih. Hemi thlarau, hemi a rawn sawina chhan chu helna thlarau a ni a ni. Pathian laka helna, Pathian do ta kha a rawn ti lang ta bawk a ni. Ka chhuah tir lo vang. Amah kan do zawk ang. Chu Pathian chu kan do zawk ang. A, chu Pathian lakah kan hel zawk ang tihna ang a nih chu. Ka chhuah tir hek lo vang a tih chu a thu kha chhuah tir rawh. Ka chhuah tir hek lo vang tih chu helna maw? Dona Thlarau a rawn lantir a nih. Kha ka han sawi zauna zelah chuan helai hian han bih chiang ta ila. French Revolution lai kha kan hre vek ang a, 1798 ah khan French Revolution kha lo chhuak ta. French Revolution lo chhuah hun lai khan France ramah khanin sorkar, khang lai khan sorkar ding lai lal lal te kha sorkar hotu an ni thin a, kha kha mipui sosang lo neitu maw kut hnathawk ho sosang khan an paih thla tan that ta. Khami hun lai khanin revolution nasa ei inlum let nasa Pathian an paih a Bible an hnawl a tah khanin mihring thiamna chauh hian ro kan rel tawng Pathian kan duh tawh lo lal pawh kan duh tawh lo mipui rorelna an rawn ti ta kha kha An rawn ti chhuak a ni. Isaia Bung 30 chang khat chang hnih chang tum kha in en lawk teh ang. Isaia bung 30 chang khat atanga chang thum. Lalpa chuan fahel hmang ho chu an chung a pik e, chung ho chuan mi an rawn a, kei erawh chu min rawn si lo va, an sual chunga sual an belh chhahna turin khuhna in an khuh a, Ka thlarau thu in erawh chuan an khuh si lo va. Faro chakna in tichak tur leh Aigupta Aigupta hlim ring turin ka ka zawt si lovin Aigupta rama chhuk tumin an kal a. Chuvangin Faro chakna chu in mualphona a ni tawh ang a, Aigupta hlim hlim in lo ring hi in zahna a ni tawh ang. Chu Aigupta entir chu tah hian Isaiah pawh chuan chu chutiang mi chu Pathian do mi in inrawn khawm a, committee in nei a, kei min rawn si lo, sual chungah sual dang in belh leh chakna tan Pharaoh chakna in ring a, tah chuan Aigupta hlimthla kha ah khan in innghat a, inrinna in nghat a, Pharaoh chakna chu in mualphona a nia nga, tin Aigupta hlimthla chu In English chuan confusion a tia, tah khan engtin maw tih chang thumna khan Aigupta hlimthla a in innghahna chu mualphona a tia mi? Chang thum zahna a ni dawn a ni tih. Kha tuna khan tuna kan rawn zir chhoh ang khan khatiang ang tuna Pharaoh in chapo lutuk a Pathian chu tunge nen nih ka hre lo. I tunge nen nih ka hre lo a, a thu pawh ka awih dawn bawk hek lo a, Israel fate pawh ka chhuah tir lo ang. A tiang chiah khan khami thlarau nei khatiang tawngkam rilru put hmang nei hi tunah pawh hian khawvelah hian awm a, an la awm tawlh tawlh dawn a, kha kha thupuan bung 11 chang riatah hianin An chhiar leh dawn a ni. Chhiar leh rawh. Thupuan bung 11 chang riat. Tin, an ruang chu khaw ropui kawtthlerah chuan a awm reng ang a, chu khaw ropui chu thlarau lam thuah chuan Sodom leh Aigupta an ti a ni. Chutah bawk chuan an Lalpa chu khen behin a awm kha. Isua Krista kha Aigupta-ah khen beh a ni lo tiraw? Khawiah nge Isua Krista kha Jerusalem khawpui pawnah khen behin a awm? Mahse hetah chuan engtinge rawn sawi ta? Aigupta-ah Pathian chu khenbeh a nih kha rawn ti ta a ni. Awmzia chu Pathian khengbeh, Isua Krista khengbettute kha hetiang rilru put hmang mi ho kha an ni ta a ni. Pawm duh lo. Hnawltute kha. Pathian hnawl, Pathian laka hel tlat. Babulon a tih. Babulon pawh kha Pathianin Babulon in sang an sak khanin lei hi engtikah mah tui letin ka ti chhe tawh lo vang a tia a ti chhe dawn tawh lo tih entir nan khan chhimbal a rawn pe a. Chuti chung chuan an awi duh lo va, Babel in sang khan sa lui a, tui let a rawn awm leh chuan tuiin min chim lo vang tiin kha kha helna tawp khawk a ni ta a nih chu, helna vawr tawp. Chutiang chiah chuan la awm dawn tih chu kha tunah Isai bung 30 chang khat chang ni chang thumah khan kan rawn chhiar a, tin tunah thupuan bung 11 chang riatah kan Lalpa an khen an khen behna chu i Aigupta ti ta a ni. Chu ai Isua Krista kan hnawl a, Isua Krista kan tan a thi tih kan pawm duh lo chuan kan rilru sual Pharaoh rilru ang kan lo put a, Aigupta rilru ang kan lo put a, Aigupta hlim thla in min rawn khuh ta. Isua Krista chu kan kheng bet nawn kan pheng bet nawn tihna ang a ni ta nih chu. Babulon hei hel tlat piangthar keina mahni zingah pawh kha mi thlarau kha nei thei ta. Piangthar duh tlat lo eng emaw ui tlat nei ti su a tih la ti lui tlat helna thlarau nei hang ho zawng zawng te tan chuan Isua Krista khen ve a nih kha thlawn ta a ni. Ezekiel a bung 60 chang 49 ah khan Sodom kha Sodom sualna kha nge ni kha mawngkaw hur leh mipat hmeichhiatna hman sual ringawt emaw hi kan lo ti a maw? Kha bakah khan eng thil sual nge an tih kha Sodom ah khan a rawn sawi dawn a ni. Kha ka tun laiah hian kha kha lo awm em? Sodom sualna kha kan la nei em? Mipat hmeichhiat hman sualna chu kan nei ta vek a, chu bakah eng nge ni Pathianin a dem em em kha? Chang 49 khan chhiar la. Ezekiel a bung 60 chang 49. I laizawn Sodom khawlohna chu heng hi ni, Chapona te, ei puar lutuk te, amah leh a fanu te nuam tawlna mai mai te a ni a, mi rethei te leh tlachham te chu a pui chuang hek lo. 50na kha. Tin, mi chapo tak an ni a, ka hma thil thil tenawm ti tawh ni, tichuan tha ka ti angin ka ti bo hlawm tawh a ni. Umm, chu Sodom sualna kha Sodom leh Gomorrah hi kan sawi thin a, mipat hmeichhiatna hman sualna chu baka an thil sual tih chu hei sap tawngah hian a chiang leh zual a maw? Chapona ei puar lutuk, engkim mai uar lutuk a tih. Tin, sap tawng chuan awm awl lutuk a tia ni. Khatah khan engtinge tih? Ei puar lutuk hnuah khan. Ei puar lutuk hnuah chuan maw amah leh a fanu te nuam tawlna mai mai te. Nuam tawl a ti ta maw? Sap tawngah chuan awm awl lutuk a ti. Chu thil engkim khan nei ta, sum leh pai an nei ta, an hausa ta, rawngbawl nan inhmang ta lo va, an sum an hausakna kha Midangte tanpui nan an hmang ta lo, an mahni tan nawmsap nawmsipna ringawt tan invur ta. Tah chuanin mi rethei pawn tanpui hek lo a, engtin nge rawn sawi kha? Tlachham te chuan pui chuang hek lo. Aw, chu chu Sodom sualna chuan tunah hianin keimahni hei tunah Aizawl Aizawl khawpuiah kan cheng ta. Chu bakah Mizo hei lo thlirtu kan audience chu min lo thlirtu te chu Mizo kan ni ta. Heng sualna hi kan nei ve em le? Sodom sualna kha Sodom kha mei leh katin a ti ral vek tiraw? Kan nei hmel a ni tiraw? Tuna sawi zawng zawng kha an chapo chang 50 phei chuan an chapo a engtinge tih kha? An chapo a, ka hma thil tenawm ti tawh an ni a ti. Thil tenawm a tih hi a tam em em a Pathianin tenawm te zinga mi A sawi pakhat chu milem biakna hi a ni. Milem biakna kha hei ang nge lang ana milem biak bakah hian eng nge milem biakna thuthlung thar ina lo sawi pawl ah khan eng nge thuthlung thar ah khan milem biakna tih kha it awt duh chak ka tiang tih nasat lutuk a milem biakna a ni ta kha ka Pathian mithmuh ah a tenawm a tia ni chu. Kha khan kan vai mai hian min huam lut thei ve lo maw kan han sual che thei zia chu han zir thuk khan hengah he Sodom sualna hian kan tel ve thei reng tih kha a hriat ta a ni. Kha kha thupuan bung 18. Chang 11 chang riatah chuanin ih chang sawm bung sawmpakhata Pathian hretute kha kawtthlerah khan an thi ta a tih kha. Chung chu thlarau lama Sodom leh ih Aigupta Pathian an an khen behna hmun a ti ta a ni chu. Chuvang chuan thlarau lamah chuanin khang sualna kha Kan tel ve chuan khang kha thil khang thil sual Sodom hu an lo tih leh tuna Pharaoh angin tunge Pathian chu a nia a thu kan zawm teh lul ang. Tiang deuh khan kan tawng kan hmui atangin kha tawngkam kha lo chhuak lo mahse a thu kha kan zawm si lo chuan Pharaoh ang chiah kha kan ni ve tho a ni. Inngaihtuah chian a ngai asin khang mi ai khan kan tha zawk emaw intih hi a awl a. In thlarau lama an inbih chian a Pathianin a min rawn hmuh dan chu Khang mi ai khan eng eng teh chiamin nge kan that bik? Isua Krista felna kawra thuam kan nih loh chuan maw Pathian hma ding tlak pakhat mah kan awm lo. Kan tlu vek ang khang point zawng zawngah khan. Kha kha zir chhuak ngei ngei ila. Engpawh ni se hetah hianin i helai phek 33 eng eng a nih i Sunday zirlaia heta Indona ropui phek 269 a a ziah hi inchhiar chhuak dawn a mi? Bible-a kan hmuh ram hrang hrang te zingah tih kha. Aw, a ni kan chhiar ang e aw. Bible-a kan hmuh ram hrang hrang te zingah Aigupta hi huai huaisar taka Pathian nung awm tih pawm lo chiang ber leh dodal nasa ber a ni a. Khawvela lal awm lo awm tawh te zingah Aigupta lal anga van thuneihna helkhum ngam leh Ngai pawimawh lo lui thiam tu mah an awm lo bawk. Faro chuan Mosia'n Lalpa hnen ata dawn thu che a hrilh khan heti hian chapo takin a lo chhang a, Jehovah chu tunge maw ni le? A thu ka zawm a, Israel hote ka han chhuahtir phalna tur chu. Jehovah chu ka hre reng reng lo, chu bakah Israel hote pawh ka chhuahtir bawk lo vang, tiin Exodus bunga chang hniah khan a lo sawi a, a rawn sawi chhunzawm leh tah hian. A chhana leh A thil sawi hian Pathian awm a rin loh zia a ti lang chiang hle a. Aigupta ramin a lo entir ram pawhin Pathian nung thusawi te chu a pawisa lo lui ve leh ang tih kha a ni. Hei sap tawngah hianin Mizo tawng kan zir lai hian a rawn let ta lo a, khatiang ang a rawn tawng hi atheism a ni ta a ni. Atheism chu Pathian awm ring lo te ho hi atheism chutiang ram chiah chu Aw, Pathian awm ring lo ram chu hei tunah China ram te an ni ta. Communist ram hi China hi kan hriat lian ber a nia. Chuvang chuan chu hemi Pathian awm rin lohna zirtirna hi a la awm a la awm ta. Chutiang ang bawkin he Pharaoh ina rinhlelhna leh chapo taka lo hnialna ang thlarau hi hetiang ang hi Aigupta in a tarlang ta khatiang ang rilru pu kha maw? Kha kha tunlai Mizo tawng chuan a leh thei lo a, atheism a ni mai. Atheism tih chu Pathian awm ring lo ho khatiang hnam ang pawh khan an lo awm ta, sorkar angin an lo awm ta. Khang ho kha an ni ta a ni. Pathian tunge Pathian a ni a, Pathian a awm hle nem, a thu pawh kan awi bawk hek lo ang a, tunge a nih pawh kan hre lo tih. Kha kha keimahni zingah pawh hian khatiang kha Kristian te zingah pawhin a A Pathian chu kan ring alawm ti chunga a thu awih si lo kha chu kan thil tih khan kan rinna kha engmah lo mai a siam thei nei a thu kan awih chuan si loh chuan maw kha kha a lo a lo ni thei ta ni. Tichuan Faro ang kha kan lo ni ve reng thei tih kha kan inbihchian nan a thlirtute inbihchian nan khan sawi lang leh zawk a ni. Faro ang khan Kan ni thei chapo kan ni emaw, ei puar lutuk emaw khatiang thil sual kan tih khan fa rawng kha kan lo ni ve thei reng a ni tih kha kan zir chhuah atan pawimawh khawp mai. Tichuanin zirlai a dawt kan ang kal leng a thawh tan ni ah khan bul tanna bum boh a rawn ti mauh mai a, bul tanna bum boh. Mosia hian a tirah pawh khan Lalpan ti tura hrilh chu awlsam dawn lo tih a hre sa ngei ang. Tih loh dan mawlh a zawng reng. A zawng reng a nih kha. Nimahsela, eng thil chiah nge lo thleng dawn tih erawh a hre bik chuang lo, an ti a ni. Tichuan, Mosia leh Arona khan Faro hnenah ngenna an han siam ta kha, Exodus bunga chang thum atang chang 23 ah khanin chhiar chhuak tawh lo mai anga tah khanin min han sawi zau sak nghal ang a tiraw? A tlanglawn deuh hlakin kan sawi thei ta, chu tuna. Tunge a ni a, Lal Pathian chu a tih kha maw? Tuna kan sawn sawi tak kha. Tah chuanin anni khan Aaron, Aarona leh Aarona ka tawng ber kha a ni ta, Mosia kha chuan ka dang awk a, tawng ka thiam si lo a tih khan Aarona kha tawng ber kha a ni ta. Hebraite Pathianin min hmu a, min rawn tawk a, ih ni thum thlalerah, ni thum kal Thlalerah halral ama hal halral rimtui leh inhlan turin inthawina pe turin min phut a, chuni lo chuanin kan chungah hremna te rawn tlang a, hri te rawn leng ang a, chuvang chuan min kal tir rawh an ti ta ni khan. Tah khanin hetah hian Pharaoh hianin Engati nge maw nangni Arona leh Mosia leh Arona te hian ka ka mite hi an hna atanga chawlhtir in tum le? Chawlhtir tih hetah hian chang nga a chawlhtir a tih hi helai mite ho hian ro tunah hianin in chawlhtir a, Sabbath khan va serhtir a ni maithei e, ta chawlhtir a tih hi Shabbat tiin Hebrai tawng chuan a inziak a, Shabbat chu khami ni sarih ni a hnathawhna atanga chawlh kha a ni. In chawlhtir ta an ti kha a thin ur ta em em mai a, chuvang chuanin tunah chuanin mipuite hi an lei rawhchan siamna kha buhpawl ro kha an hmang a, Kha kha ka pe tawh lo anga anmahniin an zawng chawp anga, mahse an lei rawh chan siam kha a ngai reng tur a ni. Enga tinge in chawlh tir mai mai, in chawlh tir avang hianin an an awm awl lutuk a, Pathian kan be duh te an ti ta mai mai tiang zawng khanin a lo tih khalh ta, a lo ti ta thin kha rim ta, tah khan hna kha thawh belh tir ta. Vengtute ho khanin Israel fate zingah khanin officer kha an ruat a, an hnathawh veng tur khan khang ho te chungah khan mawh kha an a tla tan mawh phurtu atan an dah ta. Khang ho khan an lei rawh chan zat ih buh buh pawl maw buh pawl ro an pek tawh loh hnua buh lei rawh chan kha an an rawn siam kha zat reng tur a ngai reng tur an tih avang khan An ngaisa ta tah khanin Pharaoh hnenah an va kal khan, Engati nge tiang hian min ti tak an va tih khan Pharaoh khan, A, in awm awl lutuk a ni. In awm awl vangin hna in thawk tawk lo, in awm awl vang vangin ti rawh u, Lalpa hmaah va inthawi ang, thla lerah kan kal ang te in ti vel. Chuvang chuan ka tih tlem sak dawn lo reng reng chu ti ta. Tah chuan chu vengtu Hebrai ho officer an ruat te khan an hmang ang ta em em mai a, Pharaoh khan a lo an va sawi pawh khanin a lo ngaithla duh si lo a, tah khan Mosia leh Arona khan va hmu leh ta, Pharaoh an hmu zo kha. Tah hianin an tawng dan hi chang 21 khan chhiar teh. Chang 21 ah. An beidawng lutuk tawh hreawm an ti lutuk kha. Tin, an hnenah, Lalpan en cheu sela rorel sak cheu rawh se. Kei. Chu chu Mosia leh Arona hnenah an sawi kha a ni ta ni. Keimahni min thahna tura an kut a khan daih ken tirin Faro mit hmuhah leh a chhialawte ho lakah huat min phurh tir tak avang hian an ti a. Chu In thil tih hi nangmahni avangin, ah, nangmahni an an puh ta a ni, Mosia leh Aaron-a nangmahni pahnih avang hian Pathian hian van atangin rawn en se, ro rawn rel sak cheu rawh se, nangmahni pahnih vang hian hei min hruai chhuah hnekin phur rit nasa lutuk min rawn pek belh a, tunah chuan Aigupta ho, Pharaoh ho in min thah an tum ta hial mai nih hi an ti ta. Tah chuanin an lungawi ta lo em em mai a. Tah khan Mosia khan Pathian hnenah khan an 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 kal leh kha Mosia khan chang 22 ah khan engtinge tih. Tichuan Mosia chuan Lalpa lam a hawi a, Lalpa, engtizia nge he mitei tha lo tak ei tih le? Engvang nge mi tirh ni? A ti. Chu an mangang ta vek mai ni chu. An bul tanna chu harsatna hlir in a harsa sa tawh kha nia a inbelh chhah zo ta zel a ni. Kha mi hun lai khan an indah ve ta ila eng an lu hai map map bakah an ṭahna te leh an rumna te leh an manganna kha a inbelh chhah nasat dan tur zia chu. Mi va chhan chhuah tum tu te an rawn bei let chu ni tam ber mai a tawh a. An bei let tan maw pu ta. Chang 23 ah khan engtin nge an sawi? Faro hnena i hminga thu sawi tura ka kal a chinah he mitei tha lo takin a ti a, nang lah chuan i mite hi i la chhan chhuak hauh si lo va, a ti. Chu Moses khan Pathian kha puh chhawng leh an inpuh chhawng ta mang an na nasa rapthlak lutuk a rawn thleng ta nih chu. A, tunah chuan chhandamtu a lo piang ta kha kum zali vel an ral khan Abrahama hnena Pathian in thu a lo thlun kha kum zali hnu an chhuak ang, Aigupta ram atangin an chhuak ang, hnam ropui tak angin an chhuak ang a, ram tiam an lut ang a tih kha. Khang hun vel laia kha Mosia kha rawn piang ta, Mosia kha rawn lian ta, hruaitu tur anga an lo beisei, Pathian in min hruai chhuak dawn tia an hlim em em lai chuan tiang bul tanna harsatna hlir a khat a balh chhah zel an han tawng chho mai chuan rilru kha han ngaihtuah teh an hrehawm dan tur zia chu tah chuan Lal Pharaoh lah khan in that chhe lutuk a ni an la ti leh zui an tawrhna kha a pung zel a zual zel. Tin chu hruaitute kha an hlim ta lo. Vuak te pawh khan vaw hial lo maw tah khan? Vuai va nasa e. An va nasa a, an tuar nasa lutuk a ni. Tah chuan tumah kha an hlim ta lo, hruaitute an hlim lo, mipui an hlim lo, Pharaoh thinur, Mosia leh Arona khan inhnial, Mosia leh mang angin Pathian hnenah kal ta. Tah chuanin Heng heng thil thleng atang hianin Mosiain ama mite ngei atangan harsatna lo a lo la hmachhawn tur zel kha heta tang hian a hmuh lawk theih deuh hlek a ni. Tun atang hian mipui kha Mosia lakah an phun tan tawh a nih chu. Tah chuan an hruai chhuak dawn ta a nia. Heta tang hian Harsatna hlir in a tawk chho dawn tih Mosia pawh tan khan a hriat theih chhoh ta a ni. An rin ang chang 21 tunah khan kan rawn chhiar a, an rin ang reng reng khan an ni ta lo mai, an tibuai tawlh tawlh ta mai, thah hialin an vo tawh. Mosia leh Mosia leh Aaron-in an hrilhhai dan tur zia chuan ngaihtuah teh Pathian lakah An hrilhai bawk, mipui lakah an hrilhai bawk. Mualpho ang pawn an inngai ang chu an awm dan kha a mak khawp mai. Hetah hianin zawhna a awm thei ta ngaihtuah tur chu. Hetiang ang hun hi thlen tawn chang kan nei ve thin em? Kohhran hotute nen intihbuai te kan nei thin em? Kan han inhnial rap rap a, ngaihdan inang lo te kohhran chungah te a awm ve thei thin em? Heng hi engtin nge hetiang buaina hun Kohhran chhungah te kan lo neih thin hian engtin nge a tha zawk a, tha zawng zawk a kan rem theih dan tur tih ngaihtuah turin kan zirlai hian ti a ni. Heng hi chiang taka thil a lo thlen hian engati nge Pathian hian hetiang hi a phal aw tih te kan inngaihtuah ang a. Hei tuna thil thleng chho pawh hi an rin loh An rin ang reng reng kha ni ta lo a nih chu. A lehlam zawk a rin an rin piah lam a ni, an ngaih an ngaihdan piah lam a nih chu thil a lo thlen chhoh dan chu. Ni e. Hetiang hi Kohhran chungah pawh rawn awm thin emaw buaina heng atang hian eng nge kan zir chhuah theih kha kan zir chho zel ang a. Mosia hi chalremtu ber a tang lo thei lo a, hruaitu ber kha a ni tlat si a, a chungah khan engkim kha bur bun loh thei lo a, hotu ber han nih chuan hotu pawimawhna a niin ka hria tawh. Hotu an nih chuan kha kha an dawl tur a ni. Tin, khang zawng zawngah khan Pathian hian tanpui hi Ei a lo tiam a. Moses pawh khan kha ve leh Pathian hnenah a va tlan leh thin a, Pathian hnenah a va kal leh thin a nih kha. An Pathianin thu chah thu tha kha lo hrilh a. Hotute pawh hianin buai nan tawh chuan Pathian hnenah hian thingthiin bawk khupin tap chungin Pathian hi tah awh thin se chu a rawn inrem fel leh vek mai tur a ni. An dik chiah. Tah hian Moses te dinhmun hi a chhe hle mai a hei. Arona Arona nen hianin Aigupta mite maw Pharaoh-a ngei mai pawh kha hmin an han tum a, chu mai chu la ni lo, an mite ngei ngei Israel fate sal tang mek te kha hmin an han tum leh bawk kha i Mosia chanah hian han indah chhin ta ila harsa chu kan ti ve dawn lutuk a ni. Mahse A awm lo a dinhmun kha a awm lo khawp mai. Mahse Pathian tanpuina in. I enge rawn thleng zel dawn tih kan la zir chho zel dawn a, a ngaihnawm dawn a ni tih kha kan rawn sawi belh leh a ni. Tichuanin hei hetah hianin thawh leh ni zirlai kan han en chho leh chuan Pathianin ka ai maw English chuan ai tih tawngkam a hmang tlat mai a, kan Pathian hian. Pathianin ka aw a hmang ta tlat mai a. Ka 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 a rawn ti ta a ni. Chu chu enge ni hman chhan ni ta? Ka tih tawngkam hi eng ang taka pawimawh nge a ni tih te, eng ang taka thu nei nge a ni tih te tunah hian Pi Sawmi min han sawi zau chhoh sak leh sela tawh. Exodus bung nga chang 22 atanga bung ruk chang riat thleng khan a inziak a, kha kha chu kan rawn chhiar tawh lo mai eng a. Bung ruk chang khat Tah khan maw Pathianin a rawn chhang ta ni. Kha kha in bungruk chang khat atanga Changriat. Changriat kha i chhiar a ngai ta ni. Kha tah khan khati khan Pathian kha ngawi ta nge enge Pathianin a rawn tih tak le. Kan chhiar ang aw. Tin Lalpa chuan Mosia hnenah, Tunah zawng Faro chunga ka tih dan tur chu i hmu tawh ang. Chu ka vawi khat a rawn lang ta. Ka tih dan tur a rawn lang ang. Kut chak tak avang chuan anmahni A chhuah tir ang a, tin, kut chak tak avang chuan a ram ata chu anmahni hnawt chhuak ang a ti a. Pathianin Mosia bia. Tichuan Pathian Mosia bia hnenah, Kei Jehova ka ni. Abrahama hnenah te, Isaka hnenah te leh Jakoba hnenah te khan Pathian engkim ti thei a in ka lo inlar ta a, ka hming Jehova in erawh chuan an hnenah ka la inhriat tir lo va, Tin, anmahni hnenah chuan Kanaan ram, an mikhualna ram rei lo te an lo awm tawhna kha pek tumin ka thinlung chu ka lo ti nghet ta bawk a. Tin, Israel thlahte Aigupta hoten an bawi a te rum kha ka lo hre bawk a, tichuan ka thuthlung chu ka hre reng a ni. Chuvangin Israel-a thlahte hnenah chuan, Kei Jehova ka ni a, Aigupta hote phur rit lak ata hi ka hruai chhuak ang cheu a, An bawi in awm hi ka chhuah tir ang che u. Tin, nasa taka ngaihtuah che uin ban phar meuhin ka tlan ang che u. Tin, ka mi atan ka nei ang che u a, tin, kei in tan Pathian ka ni ang a, tichuan kei hi Jehova in Pathian Aigupta ho phur ri laka ta hruai chhuaktu che u ka ni tih in hria ang. Abrahama te, Isaka te leh Jakoba te hnena ka ban meuhva pek ka tumna ramah khan ka hruai lut ang che u a, Tichuan, in rochanah ka pe ang cheu, kei Jehova ka nih hi tiin hrilh ang che. Chu a Pathian khan tunge nia nih kha rawn sawi ta kauh kauh mai a ni. Isaka, Abrahama, Isaka leh Jakoba hnenah chuan a hming Jehova tih kha a la hriat tir lo a, tunah Mosia hnenah a rawn hriat tir ta a ni, chang thumah khan. Amah zawng khanin Jakob, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ka ni a ti a, Pathian engkim ti thei a tiin ka inlar a, mahse tunah chuan ka hming Jehova tih hi Mosia hnenah a rawn sawi ta a ni chu Pathianin a hming kha kar hmasa khanin Pathian hming ina thil an tih theih zia, Pathian hming ropui zia kha kha kan sawi teuh tawh a, kha kha chu tunah kan sawi tawh lo mai ang a. Ka awm a ka ni, ka ni a chu ka ni an tih tah hianin Mose an hrilh chiah mai khan Lalpa ka ni, engkim ti thei a ka ni, ka hming Jehovah a ni an tih atang khanin heta rawn sawi tum a lan dan hi chuan ka rawn ti vek dawn a rawn tihna ang a ni ta a ni. Lalpa ka ni, Jehova ka ni. Thlatu bulte hnenah ka rawn tar lang thin a, an hnenah ka thuthlung pawh ka hnem nghet a, ka sawh ngheh sak a, Kanaan ram ka tiam a, Israel fate rum ri ka lo hria a, ram tiamah ka hruai dawn a ni tih pawh thutiama ka lo puan Thutiama ka lo ka lo promise tawh, ka lo tiam tawh pawh ka hre chhuah ka hre ka hre reng a, an tih kha heng chang atang hianin ka ka an tih kha a sawi a sawi ta kha awmzia chu min ring mai rawh min Mosia nen khan min ring mai rawh u ka rawn ti vek ang ka thutiam chu ka rawn thlen ang a rawn tih nang a ni ta ni. Ta hei tah hianin an Pathian nung a nih avang khan kan zirlai hian thil ropui deuh pali a ti dawn a ti a ni. Pakhatna chuanin Aigupta ho hnuaia in sal tanna atang hian ka hruai chhuak ang chung a, in nghawng nghawngkawl an batna atang chuan ka hruai chhuak ang chung a tia pakhatna, pahnihna chuan sal in nihna atang hian zalenna ka peng chung a tia pathumna chuanin kut ban phar meuh leh rorelna ropui tak takin ka tlan chhuak dawn chu a tia pathumna chuan palina chuanin Kei in Pathian ka niang a, nangni ka mite in niang tih thutiam ropui deuh deuh pali tah hian a rawn puang chhuak ta a ni. Heng a thil tih tum nghehzia leh rinawmzia hi a hriat a hriat thei a ni. Tin, a mite nen inlaichinna nghet tak an nei tur hi a rawn sawi bawk a ni. Tuna thil thleng zawng zawng kha Pathian kawk vek a nih chu. A Pathian nihna leh Pathian a nihna avang khang thil zawng zawng kha a rawn thleng ta. Tin, Israel fate kha thil tha zawng zawng leh a zahngaihna zawng zawng dawngtute an ni tih kha an inhriat chhuah ngai a ni. Kan tih theih tak amaw, keimahni vanga thil te sual te lo thleng te mai kan ti thin a. Mahse, hetah Van thil, thlarau thil chu kan beia te kha engtin nge Poland a tih kha thlarau vana thil tih theihna ramhuai sual te an ni. Khang kha kan zuk hriat chhuah thin a ngai a ni. Khang kha kan hriat chhuah loh chuan keimahni thiamna leh chakna te an han beih ve hi kan tum a. Thlarau thilah chuan kha kha lo ni reng reng lo. Pathian vek a ni. Kha kha kan zuk hriat thiam chuan khang kha A khawngaihna te, thil tha zawng zawng min pek te, hmangaihna vanga min hmangaih avanga a thlawhna dawng kan ni tih hi kan inhre chhuak tur a ni a. Hmanlaiin a lo ti tawh a, tunah hian a ti mek a, nakinah a la ti zel dawn a ni. Chuvang chuanin a chhanna hi Mosia rawn chhanna atang khan ka, ka, Ka a rawn tih kha vawi tam tak a rawn ti ta, vawi ruk, vawi sarih, vawi riat vel lai a niin ka hria, an chhiar chuan a chang kha ka a rawn tih nai amah vek a ni. Chuvang chuan nia tirah pawh hei Exodus book an han chhiar khan Mosia chanchin em em a ni lo kan tih kha Pathian chanchin a ni. Pathian hi tunge ni a ni a, Pathian hian enge mihringte tan tum a nei a, engtin nge min chhandam a tum? Hmelma engtin nge hneh thin? Hmelma kha nakinah tawpah phei chuan kha Jakoba buah khanin Isua Krista lo kal chhan pawimawh ber te zinga mi chu Diabola leh a thil hnathawh dik loh, a thil sual tih zawng zawng thiat vek leh tih chimit hi a ni a tih kha. Khatiang kha lo ni a, kha kha kan theihnghilh thin a. Isua Krista leh Setana inbeihna hi kan theihnghilh thin a. Kha kha keimahni hi karah kan lo tla zep a, keimahni tak emaw hi kan kan lo inti ta, keimahni kan lo indah pawimawh ber a, mahse a ni lo, Pathian a ni. Tunah pawh hian hei Mosia kha rawn hrilh leh ta, ka, ka, ka a ti chuan, ka rawn ti vek ang, lungngai su, kha A tir te khan a rawn ti a, en ta che chang khatna khan bungruk chang khatah khan nangmahni hi he ram atang hian a um chhuak zawk dawn chu alawm a ti a ni kha. Heng zawng zawng hi Pathianin a rawn ti, Pharaoh thinlung pawh kha Pathianin rawn ti sak ti sak sak a ti a ni. Chuvang chuan keimah vek a ni a rawn tihna a ni. Kha kha hei an harsatna han tawn chho reng reng pawh kha Pathian atanga chhuak a, Pathian, Isua leh Setana inbeihna kha hriat thiam chuanin star emaw an lo intih lai khan anni kha chuan lo ni lo hetah indona ropui a phenah khan a lo awm khang rah vek kha a lo ni tih kha kan hriat chhuah theih a. Pathian hi a ni, amah a ni, keimahni kan ni lo, amah hi a ni, tunge ni a ni, enge tum, engtinge min chhandam dawn tih kan hriat chuanin harsatna thil awm zawng zawng pawh kan hrethiam, kan hrethiam sawt ang. Tah khanin kha rawn sawi fiah khawp mai. Mosia leh Arona te khanin mang anna te buaina khan tawk ve rap rap a, an lu pawh hei ve nasa hle ang tih chiang a. Amaherawh chu an mihring thlirna atang khanin thei lo ni turah khan a lo inngai ve ngawt a. Mahse nihna tak zawkah chuan Pathian tih vek tur zawk kha a lo nia. Chu chu hria ni se chuanin Mosia leh Aron te pawh khanin kha ai khanin an tuar nep deuh anga tawh a, mahse an lo hre lo a, an mihring tih theihna emaw an lo tih lai tak zawk a kha kan zir chhuah atan a pawi chuvang chuan kan thil tih eng pawh ni se Pathianin a ti dawn a ni tih kan rin a, Chumia kan innghah kan ti ngai zawk a ni tih kha kan zir chhuah pawimawh khawp mai. Tin, Pathian pawh khan na taka chet kha ngaihna chhan chu Pharaoh khan na takin a chet a. Tunge Jehovah hi, tunge ka hre leh nen an ti takah kha chuan thil kha Pathian leh Pharaoh inbeihna kha a nasa chho dawn tih kha a lang ta a ni. Pharaoh kha lo tan dan atang khan maw. Pawimawh khawp mai. Tichuanin Ka ti lai khan sawi dui la nei em? Nih chuan nilai nia khan. Aw ti kha nilai nia kal chho ta ila. A nih chuan nilai nia khanin hmui serh tan loh te a rawn tia. Hetiang lai thu hmasa hi kan chhiar leh zawk anga hriatthiam awlsam nan. Lalpa chuan Mosia hnenah khan Israel fate tana a tih tur thenkhat a lo hrilh tawh a. Chunga thil tih chunga thil hrilh te chuan Mosia pawh ti phur sawt a ti phur sawt ngei ang tih a chiang ni mahsela a phur chhung erawh a rei ta vak lo ni maithei. A miten an rawn chhuah chhal hnu phei kha chuan phur chu sawi loh a hnual ta hle zawk niin a lang a rawn ti a ni. Chuanin tah hian chhiar tur hi a tawi bawk a kan chhiar ange aw, Exodus bung ruk chang kua atanga chang 13 hi. Tin, Mosia'n Israel thlate hnenah chuan chung thu chu a va sawi a, Nimahsela, rilru nguina vang leh nasa taka tih reh theihna vang chuan Mosia thu chu an ngaithla duh lo va. A thu a va ken kha chu Pathianin, Kei Jehovah ka nih hi, in Pathian ka ni a, a tum kha lo hrilh a, ka, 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 a tih kha. Mosia chu phur ta, Pathianin rawn ti vek dawn a tih kha. Mahse, an ngaithla duh ta lo a ti a nih chu. An lo ngui tawh lutuk a. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, Va kal la, Aigupta lal Faro hnenah Israel thlahte hi a ram ata hruai chhuah tir turin va sawi rawh, tiin a sawi a. Tin, Mosia chuan Lalpa hma ngaite Israel thlahten ka thusawi an ngaithla duh si lo va, kei mi tawng maw thusawi tehlul i Faro-an Faro-an engtin nge ngaihthlak ang ni, tiin a sawi a. Tin, Lalpa chuan Aigup Lalpa chuan Mosia leh Arona chu a bia a, Aigupta ram ata Israel-te hruai chhuak turin thu ka pek tawh Ka pe tawh cheu a ni tih Israel te leh Aigupta lal chu hrilh rawh u, a ti a. Chu Mosia kha va kal leh rawh, Pharaoh hnenah hruai chhuah tir turin va hrilh leh rawh, Pharaoh hnenah tih khan Mosia khan, I mite Israel fate pawn ka thu an ngaithla tawh lo a nia, engtin nge Pharaoh chuanin kei hmui serhtan loh hmui Serhtan lo leh nghal a lo ngaihthlak teh lul ang a ti ta nih chu maw? Hmui bawlhhlawh a intihna a nih chu. Engtinge lo ngaihthlak teh lul ang engmah tu engmah ka ni tawh hlein em? I mi te pawn min ngaithla duh tawh lo a, Pharaoh te phei chuan engtinge min min ngaihthlak ang tih chuan Pathian chuan a va kal reng reng rawh, va sawi leh rawh. I Pharaoh hnenah khan Israel fate kha Aigupta ram atanga chhuak turin thu ka pe tih va hrilh rawh. An ti leh ta, Pathianin an ti leh ta, thu ka pe tih kha Pharaoh va hrilh rawh an ti ta nih chu. Kha an lo Israel fate khan Pathian khan ka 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 tih kha vawi ruk vawi sarih vawi riat vel an sawi a, Mosia kha phur leh ta, Pathian Jehovah a ni, lei leh van siamtu a ni tih an va An phur tak khan an va kal leh kha. Israel fate khan rilru a lo ngui tawh lutuk. Nasa taka tih re theihna avang khan Mosia thu khan ngaithla duh tawh lo. Israel fate ina khatian lo chhang khatiang ang kha keini pawn kan zuk hrethiam em em a ni. Kan ngui thin, kan thil tum angin thil a lo thleng lo, kan beidawng thin, kan lungawi lo thin, Pathian hian min kalsan ta maw tih hi a awl em em mai ni. Tah hian kan zirlai hianin Job-a thawnthu te khan ngaihtuah teh a rawn ti ta a ni. Asaph-a Psalm ziaktu ve Asaph-a hian Psalm 73 atanga 83 hi a ziak a maw? Asaph-a Psalm ziah ho hi chu kan sawi hman tawh lo ang a, ropui lutuk a ni. Hetah pawh hian kan zirlai hian a rawn la chhuak a, Pathian hi a han a han chhuahchhal ve thin a ni. Engati nge misual te hian hmui ngil em em a, mi tha te hian kan tawrh keini kan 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 tuar leh ngawih Ngawr ngawr sia, mi tha ten hmui ngil em em a, ti te Pathian hi an chhuah chhal thin a. Lalpa biak bu ka ka luh che in ka hrethiam ta tih te ang te kha Psalm 73 na te hian a lo sawi ta. Hetah hian Asaph-an a sawi hi inchhiar lawk ila maw? An rawn zirlaiah hian an rawn la chhuak a. Nimahsela, i hnenah ka awm zel dawn tho a, a chhan pawh ka kut ding lam hi i lo chelh thin si a. Nangin i remruatna in min hruai anga, chumi hnuah chuan ropuina mi lawm lut ang. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu dang man awm lo. Ka tisa leh ka thinlung hi a lo chau zo ta a, nimahsela Pathian chu kumkhua ka thinlung chakna tur leh ka chanpual tur a ni. Chutiang chuan an lo ti tawh a ni. Asafa te, Jopa te beidawng em emin tisa leh thlarau a tuarin an lo awm. Mahse Pathian khan chelh tlat a, min that mahse ka ring tlat ang Jopa ten an tih kha. Hei Asafa pawn tiang khan ka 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 tisa te ka thinlung te lo chau pawh lo ni mahse Lalpa Pathian chu ka chakna a ni. Chatuan atanin ka chan tur a ni tih khan an khatiang a tih kha chu an ding chhuak ngei ngei a ni. Hei Bible history atang hianin kan han chhiar hian Pathian hian a mite hi awmpui a a awmpui thin a ni tih leh a awmpui dawn a ni tih hi lo sawi lo sawi a ni ta kan chhiar hman tawh lovang a maw? Isaiah bung 41 chang 13 te. Mathaia bung 28 chang 20 ah phei chuanin, Ngai teu khawvel tawp thlengin in hnenah ka awm dawn hi a lo ti a ni Isua hian. A mite hi min kalsan dawn lo. Keimahni zawk hian kan kalsan thin a, kan ringhlel ta thin a. Ani chuan ka awm reng in bulah, khawvel tawp thlengin in bulah ka awm ang a tih chuan kha ka ring ta mai ila, min awmpui a ni tih kha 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 kan hmu ta thin lo va. Tin, He he kan dam chhunga harsatna kan han tawh chho reng reng pawh hian min hriatpui vek a, Jona bung 14 chang 27 te, Jona bung 60 chang 33 te, Philippia bung Philippi bung li chang ruk leh chang sarih ah te. Tin, Exodus bung ruk chang sarih ah phei chuan engtinge tih kha Ka mi a tan hmasa lai kha aw kha lai kha. Ka mi tan ka nei ang cheu a, Tin, kei in tan Pathian ka ni ang. Chu chu in ka mite in ni a, kei in Pathian ka nih chuan kha kha tawk. Pathian hi kan Pathian a ni, kan chungchang tur chu tha deng berin ro a rel ang tih kha kan ring ringawt tur a ni. Kha tah khan ring ro. Kan rin lo chuan kan phili ta thin a, kan mang ang thin a, kan tlan ruai a, hetah kan kal a, hetah kan kal a, kan mang ang a. Khami tur kha ni lo. Kan rin ngam chuanin khatiang tur kha ni lo. Kha kha a sawi ka mite in ni ang a, kei ni kei i Pathian in Pathian ka ni ang a tih ah khanin kan innghat tur a ni. Chu chu a huho ang pawn kan ni ang a, mimal ang pawn he thu hi he thuah hianin kan rinna Pathian ah kan nghat ngam tur a ni. Hei hi Chu chu kan innghat chiah tih hi nitin nunah engtinge rawn lan chho vang tih kha kan mahni theuhin kan inngaihtuah ngai ta a ni. Pathian nen inlaichinna kan nei em? Hei enge ni tehkhin thu reng rengah khanin Isua khan van kha nula thianghlim a te kha panga a te pawh kha Lalpa Lalpa kawng min hawn rawn an tih khan a tawpah khan Tute ngei nih ka hre ngai lo a chu, tute ngei nih ka hre lo a chu an tih kha chuan inlaichin nan lo nei lo tih kha chiang ta a ni. Kan Kristian nunah hianin Isua Krista nen inlaichinna kan nei ngei ngei tur a ni. Tin, inlaichinna kan neih hi chuanin kan inchhuah chhal ang a, kan beidawnna kan hrilh ang a, chang chuan Pathian te pawh hi kan kar ang, thian ang ten Khang kha kan rinna exercise na kha lo ni ta vek a ni chu. Dil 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 ringawt kha ni lo. Inbiak a thil te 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 pawh kan hrilh vek ang thian kan hrilh ang hian maw kha ka inlei chin nan ta hei kan thian tha engkim kan hrilh ang hian min rawn chhang kher se pawh kan ti lo. Kan va hrilh ringawt ang. Thil te lutuk Pathian tan a awm lo. Te lutuk kha chu amah nena kan inkawm ngei vang khan kan hrilh kha a ni ta mai a ni. Khang kha tawngtaina hi kan ngaih pawimawh ngai ta a ni. Tawngtaina Pathian kawm. Tin a chhanna chu kan bengin a chhanna kan hre lo ni pawn Bible kan han chhiar ang a, Bible atang khan a chhanna chu kan rawn hmu ta mai a, a thu atangin maw? Khatiang khan Nitin kha Isua Krista nen khan inlaichinna kha kan lo nei chho ta. He Pathian kan bik biaka hi inlaichinna duh bi Pathian a ni tlat. Vang chu ka hre ngai lo a chu tih kha. Hria tih kha chu Inlaichinna nei. Pakhatina chanchin hria ni lo. Hei chanchin hria hian awm hi. Chanchin inhriat kha chu inhriatna tak tak a ni lo. Inhria tih chu inkawm thin. Mizia inhria. Pathian khan Jeremia bungkuah khanin a mizia hria te kha nih kha. Ka mizia inhriat chuan tah hian in inchhuang thei ang a tih kha. Mi hausain a hausakna a chhuang suh se, mi chakin a chakna a chhuang suh se, mi hausain a hausakna a inchhuang suh se. A inchhuang duh nih chuan keimah min hria, ka mizia hria, Pathian hmangaihna ngah mi ngaidam thin tu i zaidam em em dawh thei em em ka ni tih hria kha. Mizia inhre tur chuan inkawm a ngai ta a ni. Ralkhata inhriat ringawt te chu chanchin kan inhre ringawt e tawh. Inkawm ngai lo chu kan inhre tak tak leh nan. Pathian hian inkawm hnai a duh. Amah hi a nungchang hi kan hriat a duh. Kha kha helaiah hianin hei hi hrethiam ila chuan kha hei helaia Israel fate pawh hian Pathian kha an hre vak lo a ni. An beidawng hma ta lutuk a ni. Ani chuan Keimahni pawh kan inzawhna ni ta se, Lalpan kan chunga thil a lo tih tawh, thil ropui a lo tih tawh, theihnghilha kha, lo theihnghilha kha a lo pawi ta ber dawn ni, tiraw? Hei kan zawl nei pawh khan a tia, khawvel kan hma lo thil lo thleng tur hian hlauh tur pakhat mah kan nei lo a, kan hlauh tur pakhat awm chhun chu Lalpan kan tan eng nge min lo tihsak tawh, engtin nge min lo kaihhruai tawh Theihnghilh chiah hi Kristian tan chuan hlauhawm ber a lo ti ta a ni. Mosia chuan a theihnghilh chuang lo, mahse thil thar tawh apiang khan Pathian hnenah tlan ta thin a, Pathianin a lo chhang a. A ti angin an tih khan thil thar dang khan a rawn a va tawk leh thin a, khatah khan Pathian hnenah tlan ta a kir ta zel a ni. Pathian hnenah kir zel kha ropui khawp mai, Pathian hnenah Hruaitu tling a ni ta a ni chu. Pathian hnenah tanpuina dil a Kun ngat ngat hruaitu kha Mosia ni tlat mai a, khatiang ang kha nih ve kan tum theuh dawn nia tih kha tawp khana kan hmang leh duh ni. Tichuanin ninga ni zirlai kan en chho leng a, tah khanin Faro hnenah Pathian angin a ti a, engtin nge tah hian Exodus bungruk chang 28 atanga bung sarih chang sarih. Mosia leh Aron hnena Lalpa thupek Tin, heti hi a ni a, Aigupta rama Lalpan Mosia biak ni chuan, Lalpa chuan, Kei hi Lalpa chu ka ni, Aigupta ram Lal Faro hnenah chuan in hnena ka sawi zawng zawng hi sawi rawh, tiin Mosia chu a bia a. Tin, Mosia chuan Lalpa hmaah, Ngai teh, kei mi tawng maw ka ni sia ti chuan kei a thusawi teh lul hi Faro-a'n engtin nge ngaihthlak ang ni? a ti a. Aron a ti ang. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, Ngai teh, Faro tan Pathian angah ka siam tawh che lawm, tin, i unau Arona chu i zawl nei a ni ang. Thu ka pek apiang che u, i sawi chhuak zel ang a, tin i. Faro ka mithleng lawk a ti phawt ila. Faro hnenah chuan Pathian ang i niang a, Arona kha nangma zawl nei ang a niang a ti laia kha Faro hnen Pathian angin tih kha kan thupui kha lo ni ta maw? Chu chu nia Mosia chuan tikhanin a va a chhal ni riatah khan engtin nge Faro hnenah kei hmui Sap tawng chuan hmui serh tan loh a tia, awmzia chu hmui bawlhhlawh tihna ang te pawh a ni ang chu. A in a inngaihhniam tawh zia, Mosia kha a inngaihhniam tawh zia tarlanna en nawn kan en nawn hian Mosia hruaitu an tlin tawh zia, a hmui kha hmui bawlhhlawh an inti lai kha te kha Isaia bungruk Changa khanin Isai khan lal thut phah van in hawng kha hmu ta, lal thu Pathian lal thut phah phah a thu a han hmuh khan ka chunga pike ka chunga pike Lalpa kha a han hmu ta kha kei hmui bawlhhlawh hmui bawlhhlawh mihring te bula cheng ka mi te pawh hmui bawlhhlawh vek kei pawh hmui bawlhhlawh a ni ta ni chu tah khan hei Mosia pawh hian kei hmui bawlhhlawh Tawng maw, tawng thiam lo chu a in ngaih ngaihtlawm tawh zia a rawn ti lang a, zawlnei dang pawn khatiang khan an lo inhmu thin a ni, zawlnei a nih zia leh hruaitu tling an nih zia chu a in ngaihtlawm tawh zia chu engmah tih thei ka nei lo, nangmah vek a ni, Pathian hnenah nangmah lo chuanin engmah kan ti thei tawh lo tiang tluk ang khan a zuk hmuh theih ta a ni, tah chuan Pathian kha a lawm zel a niang chu Pathianin e va kal la. Pathian, Pharaoh hmaah chuan Pathian ang i niang a, Arona kha I zawl nei ang a va ti ta ni. Aw. Thu ka pek apiang cheu i sawi chhuak zel anga tin unau Arona Faro a ram ata Israel thlah te chhuah tir turin a hrilh ang. Tin Faro thinlung chu ka ti khauh anga tin ka chhinchhiahna leh ka thil mak te chu Aigupta ramah hian ka ti pung ang. Nimahsela Faro-a'n in thu a pawm duh lovang. Tin Aigupta ram chhungah hian ka kut ka nghat anga Anmahni chu nasa taka ngaihtuahin ka mi Israel thlah te, ka pawl ho te Aigupta ram ta chu ka hruai chhuak ang. Tin, Aigupta mite chuan Aigupta ram chunga ka kut ka han pharh a, an zinga ta Israel thlah te ka hruai chhuah hunah zet chuan kei hi Lalpa chu ka ni tih an la hria ang, a ti a. Tin, Mosia leh Arona chuan chuan tiang chuan an ti a, Lalpan anmahni thu a pek ang ngei chuan an ti ta a. Tin, Faro an va biak lai khan Mosia chu kum 80 mi a ni a, tin Arona chu kum 83 mi. Chu chu lo ni ta ni. Pathian chuanin a tir lui ta zel a, engmah helaiah hianin kan zirlai hianin a hmaah pawh khan Yahweh tih chu Jehovah ka ni tih kha Mosia hnenah khan a rawn intar tawh a ni. I pu te i thlahtute hnenah hemi hming hian ka la intar lang ngai lo a ti. Mahse i hnenah chuan ka rin intar lang ta. Awmzia chu Pathian a hnai ama hnai taka awm Pathian, he Pathian hi mimal Pathian a ni a, a mite Pathian a ni a, a mite nena thuthlunga inleichinna nei an ni tih kha Mosia nen chuan chiang takin in hriattir ta a ni. Chu Pathian engkim ti theia chuanin Mosia hnenah, Kal rawh, Pharaoh va pe leh rawh, tia. Hetah hianin a tawngkam ahin, Pharaoh in engati nge min lo ngaihthlak teh lul ang an tih kha maw? Tuna chang chang 30ah khan, bungruk chang 30ah khan chu tawng thei lo ka ni, hmui hmui thianghlim lo ka ni, tawng mawh ka ni a rawn tih kha a inphah hniam tiah zawk. Hniam zia lang tawh ka tih kha tin self confidence a nei tawh lo reng reng amah a chapawna Pharaoh in a sei lian lal fapa anga sei lian Pharaoh ni mai tur anga sei lian laia a chapawna zawng zawng kha a awm tawh lo reng reng tunah chuan mahni ah khan inrinna kha engmah a nei tawh lo chuvang chuan I kan hriatthiam tur chu hetah hian zawlnei, Pathian zawlnei a ni a, Mosia kha Arona kha zawlnei angin a hmang bawk a. Zawlnei awmzia chu Pathian tana thu sawi thin tihna a nih chu. Pathian aw leh ka a ni zawlnei hi. Pathian thu an sawi a, mi mipuite hnenah Pathian thu kha an sawi chhawng a, a chang chuan Pathian thu an hrilhfiah thin a ni. Chuan Mosia kha Arona hnenah A thu a sawi a, Arona'n Pharaoh hnenah a sawi ta a nih chu. Chu chu Pathianin tunah pawhin a mite hnena thu a rawn sawi dan a ni. Pathianin zawlnei a rawn hrilh a, zawlneiin keini min rawn hrilh leh thin a ni. Hei hi a chang chuan thu leh kaiin, thu leh hlaiin a rawn sawi a, a chang chuan inlarna te a rawn pe ta, an ziak thla a. Thuchah a rawn pe a chang chuan zawlnei ten an ziak thla a, hei indona ropui te pawh hi a ziah thlakna room te pawh tunah khuan hmuh theihin a awm khu. Khulai America zukzin te chuanin indona ropui a ziah thinna bedroom tukverh hawng a, vantirhko a lo kal a, vantirhko in a rawn tanpui thin lai khang te pawh tung khuan hmuh turin a lawm, an la preserve tha maw? Kha kha a ziak char che zing khawvar zing dar thumah te. Min rawn kai tho thin a ti van tel ko. Tah khan a ziak ta char char a ni. Khatiang khanin Pathian thu kha lo thleng a, an ziak thla tir a ni. An ziak thla thin a ni. Chuan Mosia khanin, Pathian khan Mosia hnenah Pharaoh ina lo tih dan tur pawh a hrilh lawk ta a ni. Pharaoh chu tichuan a niang a, a thinlung hi ka tih sak sak ang a, tichuan ropui deuh a, dramatic lutuk a Aigupta rama atanga in chhuah theih nan, tah chuan Lalpa ka ni tih an hriat theih nan, an an va dil ve leh khan chhuah tir se chu Pathian kha Pathian a ni tih kha lang dawn lo a maw? Thil mak leh harsa lutukin an han chhuah khan Pathian thil tih theih zia kha rawn lang dawn a ni. Tah kha khami an inbeih chhung pawh kha a rei ang a, Tah chuan hei tum hnih lai a hrilh tawh a ni. Exodus bung li chang 21 ah khan Pharaoh thinlung ka ti sak anga a a thinlung a ti sak anga a ti a. Exodus bung sarih chang thumah khan Pathianin ka a rilru ka a thinlung ka tih sak sak ang a tih hei vawiin hi a hrilh a ni. Tah chuan mahse a tawpah chuan heng a tih zawng zawng hi enge Pathianin khatianga a tihna chhan Aigupta hoin ringlo mite hoin Lal kei hi Lalpa ka ni Jehova ka ni tih an hriat theih nan tawpah chuan kei hi chawimawiin ka awm ang. Heng a tihna chhan kha harsatna te an tawh an tawh tir kha Pathian kha tawpah chuan chawimawi a ni dawn. Chu eng heng zawng zawng hi Pathian a ni. Keimahni a ni lo, keimahni chanchin a ni lo, Mosia chanchin a ni lo, Israel fate chanchin a ni lo. Pathian kha chawimawia lo awm theih nan, a hming kha ropui theih nan a lo ni vek a nih chu. Umm an ropui tak em tawh kan zir lai chu. Umm a ropui khawp mai. A nihna takah chuan Pharaoh kha luhlul zual mah se tawh Pathian in ropuina rawn tar lanna khan a hmang tihna kha a ni mai a. Avang chuan chhandamna hi mi zawng zawng in hmu turin a duh a, a tawpah phei chuanin kha kha hlawhtlinna chhan chu Aigupta ram atang khan tak tak khan lo chhuak ve lo Aigupta ho kha. Ni e tawh. Kha mixed multitude a tih kha maw Bible in i Israel fate chauh chhuah lo in Aigupta mi tam tak khan an rawn chhuak ve. Pathian kha Pathian a ni tih an rawn hre ta a ni, thil mak tih atang khan. Kha kha Pathian thil tum a ni. Pawimawh khawp mai. Le Friday ah hianin hei zir belhna Zir tawp ah khan maw? Zawlnei ziak a rawn dah thla a, thla tubul leh zawlnei te bung 23 na Aigupta hremna Phek 251 atanga 268 kha a lo chhiar thei bawk a ni. Tah hianin Mosian a tum khatna atan Pharaoh-a a hmuh hnua amah leh mite chung harsatna thil tha lo chi hrang thil tha lo chi hrang hrang lo thleng a lo thlen tak dan kha han ngaihtuah teh a rawn ti a. Tah chuan Lal chu a thinrim hle mai. Israel te chu a hnathawh lai helsan tum niin a ngai a. An lungawi lohna chu an that chhiat vang mai mai ah puhin thil tha lo reng reng hi tumna hun nei hman lek lo tura siam a tum ta a ni. Hei a sawi chu Pharaoh chanchin a ni. Bawi an nihna chu tihngheh leh zualna atan ruahmanna a siam nghal ta chuk chuk a, a laka ta inlak hran tumna rilru an lo put chu hmeh mih Hmiah a tum bawk. Chumi ni la la chuan hna hahthlak leh zual an thawh a, an dinhmun a lo chhiat leh zual sauhna turin thupek a chhuah ta nghal a. Chumi rama in an sakna hmanraw tlanglawn ber chu lei rawh chan niin chutiang hmang chuan in ropui tak tak an sa a, chumi chu lungphek mam tha takin an tuam chhuak leh vek thin. Lei rawh chan siamna hmunah chuan hnathawk turin bawi tam tak an chhawr thin. Buhpawl leh Tlak lei chawhpawlh a siam niin buhpawl an mamawh zat pawh a tam thin hle. Mahse, tun atang chuan Lal hian hnathawktute chu buhpawl a pe tawh dawn lo va, anmahniin an zawn chawp zel a ngai tawh ang. Nimahsela, ni danga an siam ang zat tho an la siam zel a ngai dawn bawk si a. He a thupekah hian Aigupta ram hmun hrang hranga hna thawk Israel-te mite zingah manganna nasa tak a thlen a. Hnathawk vengtu Aigupta mite chuan Israel-te hnathawh vil turin an Hebraipuite zinga mi an ruat a. Chung mite chu anmahni hnuaia mi theuhte hnathawh that leh that loh a mawhphurtu tur an ni. Lal thupek chhuah chu a taka hman tan a nih chuan Israel mite chu hmun hrang hrangah vak darin buhpawl aiah buhpawl an rawn rakhawm ta a. Chuti chung pawh chuan a hmaa siam chhuah zat ang kha Chuan siam chhuak thei ta chuang lo. Chumi vang chuan Israel thlahte hotute chu dim baksak lovin an vaw leh ta nghek nghek a ni. Ka rawn zawl nei chuan a rawn hrilhfiah ta maw? A kha ni a. Awle, tuna zirlai kan han zir chhuah takah khanin zawhna pawimawh deuh mai hei awm atah hianin a lo ngaithlatute pawina kan inzawh a, kan inchhanna tur ni se. Mosia hian Pathianin ti tura a hrilh chu tih loh hram dan zawngin chhuan lam chi hrang hrang a siam a, mahse chungte chu pakhat mah thutling a ni ta lo. Keini pawh hian Pathianin ti tura min duh dan kan hriat reng si chu kan tih duh loh avangin chhuan lam eng eng te emaw kan siam ve thin em? a rawn ti. Mosia khan chhuan lam eng eng emaw ni ho te te kha kan siam ve thin em? Ka rawngbawla chhuak tur hian tih kha zawhna a rawn siam ta. Chu chu kan lo chhang theuh dawn a ni kan mimal kha. Tichuan tunah Pi Sawmi an sawm anga nin i a rawn khai khawm sela tawh. I A tawpna sawi ka duh chu hei Exodus bung sarih chang sarihah hian heng vel vawiina kan sawi vel thlen lai khan Mosia kha kum 80 a ni a, Arona kha kum 83 an upa dun a nia. Awmzia chu Pathian rawngbawlnaah hianin pension a theih tak tak lo. Pathian kan zui a nih chuanin chawlh tak tak a awm dawn lo. Kha kha kan chawl lo anga avang chu a hmei a pa, a pui a pang, tar naupang nula tlerawh kan vai mai hian a mite kan nih chuan Tih theih kan nei vek a ni. Hmun sang a awm, hmun hniam a awm, lehkha thiam, lehkha thiam lo, rethei, hausa kan fai mai hian Pathian tum ti hlawhtling tur hian tih tur kan nei vek tih hi hriat a ngai a ni. Kha kha han sawi, han tarlan ve kher ka duh a. Chuan i thil pawimawh ngaihnawm ve mai mai tur chu zirlai hei thlirtute pawhin a ngaihnawm in lo tih tur chu Hemi hun laia Arona leh Mosea ina Pharaoh an va hmachhawn a, Pharaoh kha Thutmose the Third, pathumna, Thutmose the Third a nia. Hei tin a fa nakinah kan la zir chho zel ang a, Pharaoh fapa, piang hmasa ber fapa thi pawh kha hemi Thutmose pathumna maw the Third a fapa hi a ni. Tia hemi hun lai vel hian chu Pharaoh chu kum 56 a ni. Chu pavalai a ni chu. Tin hmanlai Pharaoh ho reng reng kha chu military training te an nei vek a, lehkha kha an zir thiam a, puithiam ah an train bawk a, Pathian angin an inngai a, indona ah khanin an sipai te hruaitu kha an nia, general an ni tel bawk a. Chu Pathian anga ngaih an lo ni bawk a, lehkha an thiam bawk a. Pharaoh tia lal thut phleng a thu te kha chu chu in la ve thei vek an nih chu an lo chapo na chhan pawh kha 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 thil mak a ni lo a nih chu. Tin Pharaoh an ah Mosia nu hming kha Hatshepsut a ni a ni pawh kha eng emaw chhung kha chu ih lal thut phah ah khanin Thutmose pathum na tuna Hemi Pharaoh-a Moses nena a va hmachhawn nen hian eng emaw chen a la naupan lai khan kum hnih a nih lek khanin Pharaoh-in an thut tir a, mahse chumi pah chuanin Mosia nu Hatshepsut-i kha an panin ro an rel dun a, tah chuan Mosia kha englo a tlan Media ramah khan Aigupta mi a tha vang khan a tlan chhe ta. Khami Media rama awm lai khan a nu chu a thi ta a ni. Pharaoh lal thut phah a thu ve kha. Tichuan Thutmose the third a kha amahin ro a rel chho ta. Tah khan Moses nena an intawng pawh khan Moses kha chu a hria. Tunge nen hi chu a hria. Chu a nu nen ro an rel dun chu maw? Khangka history atangin khangka lo chhui a lo chhui theih ta. Vawiina kan zir atang hianin chu Pathian rawngbawlna hian tumah hi kan pension thei lo tih hi kan inhre tur a ni a. Pathianin Kohhran hun hnuhnunga min din hian rawngbâwl tura he Kohhran Kohhran a din hian rawngbâwl tura Kohhran din a ni. Kal ula mi zirtir rawh u, ka thupek te zawng zawng i zirtir ula, baptisma chang tih chantir ula, ka min zuitu ah ka zuitu ah siam rawh u tih thu thupek kha maw Matthai bung 28 kan za vai a hnena min pek a ni. Kei chu engmah ka ti ve thei lo inti a chhuan lam siam kha Pathianin a pawm lo va, a chhe ber a te ber pawh hi min hmang thei tih hi zir chhuak ngei thei ila tha a ni. Awle, a lawmawm e. A tih zawng kha vawiina zirlai pathumna kan han en ho theih te, kan han ngaihthlak ho theih a, kan han sawi ho theih te chu nia. Ropui khawp mai a, zirlai pawimawh tak tak, thu pawimawh tak tak kan la hriat ngai loh te, kan han hre thar a, khang te kha kan tawngtai zui loh chuanin kan theihnghilh leh mai thin a, kan nunpui leh lo thin a, chuvang chuan tawngtaina nen kan beih zui ngai a ni. Tichuan kan zirlai zir te malsawm tawngtaina min neih sak turin pi malsawm i lo sawm ang. Aw Lalpa, kan Pathian hun lawmawm tak leh hun tha tak mai nangmah thu han bih chianna leh han zir hona hun min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Amen. Chuan Lalpa, Tuna kan zir chhuah ang khan i Pathian zia te, Mosia hnenah i hming Jehova i hming ropui tak te i rawn tar lang a, Lalpa engkim mai hi nangma thu leh nangma rem tia he khawvela thil thleng a ni tih te pawh hi kan zirlai atang khan kan hre thei a ni. Aw Lalpa khawngaih takin hei keini ho hun hnunung a cheng van kanan pan mek ah I rawngbawlna te pawh inkhar tep tawh hun hnuhnung a cheng kan ni a, hmanlaia thil thleng tawh atang khan Lalpa khawngaih takin i Pathian zia kan zir chho a, engkim mai hi i kutah a awm a, kan nunna te ah kan hma lo awm tur te kan za vai mai hian i kut chak taka in pe ngam tur leh kan nunna pawh i kuta pe ngam turin Lalpa nangmah ah innghat ngam turin kan rinna khawngaih takin min tih chak sak theuh ang che. Thlirtute zawng zawng pawh Lalpa nangin awmpui la, vawiin kan zir atang hian hlawkna, thlarau lama hlawkna tam tak an lo chhar a. Chuan kan program te pawh hi an rawn en chhoh zel theihna turin Lalpa i Thlarau Thianghlimin an awmpuiin kan titi leh kan sawi i thu kan sawi ho zawng zawng kha mal min sawm sak ang che. Kan thil tih sual a awm chuan khawngaih takin min ngaidam la, hun tha min pe leh zel ang che. Chung chu Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin kan dil a che. Amen.